Pathian thu lo chia rangu Genesis bung thum chang som ni le pakhat lalpa Pathian chuan mi pa le anu puitan savun puan a siama a sintira ole halai thu hi tun tuma kan ngai tu tur chu ania Adamate nupa in eden huana khanin Pathian chu an lo tluk san ta a an tluk sana wang chuan Pathian chu ril ru na em a poyati em nima sela Pathian chuan ama phasan tu te ma tluk san tu te chu a hmangaih tlata ti chuan in suala an tluk ta ka wang chuan in ama in zom nan nei thei to lo ba eten huana tanga hno chu ani don ta a hno chu ma chuan in an nu pa hne na chuan in suala an tluk ka wang la Pathian thun oi lo wanga an chian non tu an don tu thu chu a hril ta evin hne na chuan in na ti takin fai sing don ani athia Adama hne na chuan in idam chung zong in ha takin hnai thok ang athia ti chuan in vai vuti nia vai vuda pok hi le tura ni athi poka chu Pathian an chia sual awanga an chung lo thleng tura nia a toy zong kan khai khom don chuan in natna hreom na le thina chumi pathum chu an bo chia da wangin an chunga lo thleng to don ani ti chuan in Pathian chuan in Adamate nupa chu an tan savun puan a siam saka chu a sintir ta ani he tu tak mai hi kan soi du tak mai chu ania Pathian khana ma phasan tu te kha a en san mai lova sualan tluka wang han poi ti em ma sela a hmangaihna ina zui sela savun puan a siama a sintira ti tak mai hi soidan chi sang om ma sela tun tuma ro chuanin ama phasan tu tenu pa chu Pathianin a tuam hlawm le ni chu kong le lama kan soi chuan Pathian khawngaihna in a zui kan ti theng chu kha siam mi hring te kha aden pon anom to do na natna te seom na te torna te thina ten tong to do na chu Pathian chu na hretla ta chuan a tuam hlawm ta a khawngaihnain zui sela ni suala tlu mi hring te ama phasan tu te chu Pathianin en san mai lo a khawngaihna zui sel hi ni ole Pathian khawngaihna kan ti hi kong le lama kan soi chuan phu lo hmangaihna ania phu reng lo te tana an țhatna tura hmangaihnain a tho saka kha Pathian khawngaihna kan ti chu ni ama tluk san tu te ama phasan tu te po kha Pathian chuanin a khawngaihna a zui sela woni thleng po hian ani hi Pathian tana kan tangkai lo sia te kan tlin lo sia te Pathianin a hrenga ni nima sela won thleng mai hianin a khawngaihna chu mila chantir sela a țhatna mila chantir sel hi Pathian hmangaihna Pathian khawngaihna wang liu ni ti kan cheta poimua ma se hi tir ko petera chuan ti hian ati nangma nilama do thei so kani atia pian tira tangin thil idi suangai lo po ani mai the tu poimai la soi ngai lo po ani mai the ma se ni na in adama sual na chu bo chian na chu kan ro chung veka ma se la voni thleng mai hianin Pathian chuan a khawngaihna min la zui sela he a khawngaihna min chantir hi Pathian he keima ni ya hian du ania alam kan hoya a hnen kan pana in chira sima a hnen kan pan hi Pathian in atu ni tuna khanin Pathian khawngaihna Pathian țhatna i changa kan changsa a hei hi tirko pola tongkam takangin sot pui nge turin kan du ani Pathian țhatna Pathian khawngaihna kan chan hi Pathian sa ngai na nia hun kan nei lai hianin kan sual te simin a hnen lam i pan u la pan mal som cheu se amen